pasal tha sang liana then riat na ziak tu ma fa ka khiang te chutianga hun le ni ten liam ve le hret ta ka chuan thang pui le than liana po mi mit ti kham lo to velin anin zui chho ve ta kara eng thu te ma thlung ve in hlim lai nin chena thang pui nu le pa te point chutia an fanu nu thloi chan chang mai to tlangwal na khat ngat le ngal pasal tha tia chir ran mek to mi poi sei lo zet mai ne na ananin kop chuan hai bik lova aruk tak chuan an lom veng mai ni tu khat chu sang li na tu thuan ei kham lu ka puya din wang lain lalpa chung lu ra chu afa pakianga chuan va chuang chuak ve a sang lian iwangai tu muk mel ve enge ni iril ru kabrio tui nei te ni lo mo nu pui nei te chang deuh to nge ni tiaron fiam borin sang lian a chuan kapa mai thina ka farnu te hen pasal ten nei phot sela ke chu kalangai tu veng chu tin nu pui nei hi a chak poka cha lo yom dan ken hian ka o thau lo mai che a lo ti fiam zau chuan apa chuan eng tin nge mo kom chuang le a lo ti huwa sang lian a chuan nu pui te hlau reng a hetiom ai chuan len tar mai poka du ti le tlan chia ta ruala lal chung lu ra chuan a khang lang chu chuan a tia lu tin sang lian a chuan du phena biru zuk mai lal nu chuan a fapa chu lo chanin an rik lai chuan tlang awron lu ta e khai in hangai lo thok le to ni mo tin ron nui lut vur mai thun mun teremin lalpa mi khol kan nei don ang riu mai khoilam khol nge ni phei chu ka hrelo karon kal khalani kan hung mai khon an lo kala ati mek lai chuan pon lama tang hian thomaron oma lal ina lu dil thoman hriat ta ka chuan tlang al chuan lo chona e khai khoilam khol nge ni ta le kan wang khuwa te lalro pui takin engei du te miala tin lal puan ne na sang vunga lo ding chun thlek wanga sang vunga chuan khoilam lalro pui ma kan ni lo ve hriang tlang lal hian in lalro pui na le fin na aro rel thiam na te chim turin tlom le za po don lovin in wang khuwa karon loi ve roi mai ni tu poi ma kan soi em lawang chumo a lo ti zang khai wa tlang au nen chuan in zui lu tin an hnunga chuan khon bolu pa khu male anau ponon in zui ve a lal chung lu ra thut na lam chun pan phei zatin ani lal chung lu ra chuan hriang tlang lal tia in chal tho ma hriat khan arang takina thun mun lo tho sana hriang tlang lal chu tunge ni zongai lo a hre chiang khop mai mi hring piang to zonga a hmu chak ber mai le aru ka ngai san a fa panhena po voi duai lo a chan chin lo hril to pasal tha sang vung nge mai chuan alal inaron loi tatlat mai sia a thun na tangan tho chuak hlui po hi adem om lo ani lal chung lu ra chuan thun na te lo ko mu vatin eng ti tiaron loi lut vengot nge moi ni chu le poi pangom ta nge ni a lo ti hluaya sang li ne ro cheneng ma soi lo pa fan ni chuan la thu bori ngai ni sang vunga chuan eng poi pang ma om lo ve bung zung lal tua zo atlo in kan jin chua ke katia lal ro pui choi lungin choi sia ka po a khuale tuiten an phak lo le lal ro rel thiam tia khual thu thanga ka hriat le yewang khonom zia an thil fa khian min hip deuh po nianga mani kholam pan zai po rel lovin karon tlang top mai ni tin lal chung lu ra chulo changa chutianga in fak le in fiam bor chung chuan tlang au pa zu pek chuan tem zau zawa lal fing le rilu nei ve tok tak lal chung lu ra chuan hriang tlang lal sang vunga chu thu poi mo top kenga lo kalani zia le midang hriat ve chi lo soi pui du nei lo sela awang khuron kai ngot lowang ti chu a hre thiam tlat maya rei moi to kanin kom hnu chuan midang laka in la sang vatin an thuruk pai le an kal chan dik tak chu sang vunga chuan a soita lal chung lu ra po chuan hre thiam takalo dong songin ngun takin sang vunga thil soi chu ngai tua sang liana a fa pa lo ni mai dan te chu a chin chuakin a hrila sang liana zong avan hnuai khowela hian a te lo top mai laro pui tak pahnih te fa pain chom ani miau mai sia
lalin chungan lu le chuan upa te pon lo kim towa siang tlang upamin khu ma po azengai lo chuin alo ti tui le viau to mai khotualu pa ho ai ma chuan alo in te nei tu ma to ni an lalte pani ron lu chu upa te chon lo en thapin thun na turan lo kiana mual pui upa te chuan an zinga an mi ngai san le ata ka mun chak em lo ro pui mai ni lo pasal tha khual kai ngat le ngal a huai sen na le atlom ngai na te an beng sia ta voi tam lo ri to pasal tha sang vunga le sang khu ma te an zinga nan om ve ta chu an lo min an za thiam tak zeta an zom na bo hau si lovin an khual tha te ma chuan an tlom thiama chu nun chu lal sang vunga po chu na mu mai lo aruk tak chuan ngai sang ve ni lal chung lu ra chu a thun mun tho san meu chuan ron ding chuakin lal nu le afanu te chu ko na ya thil then dan sang lian le lal pa sang vunga in lai chin dan te chu an vai hriata muang ban chat chuan a soya a soi zo meu chuan tu ma tong zai re lovin an thungoi thap mai ni sang vunga le sang lian chun mel ton ral rala chuta zong nu mangai na churon lang chuakin sang lian pa na von chat pa chuan chuti yang ani thailo ani hi ka fa pa ni ka hne na tang hian in truengot theilowang tin nu ber churon ding ta phat maya sang vunga lam panin sang lian chu chu sak lo turin ange na lalpa sang vunga chuan dam dap phian lal nu za om lau thong reng su sang lian hi ifa pa ni rengang tu ma nan lak sak hau lowang che no pang chi ni to lo kha ka fa pa ni na ron nem nget tur le in u naw na thazok nei be se ron kal kani nang ni tlu ka nu le pa ni tling le tha hi kol kil top thleng point zong ma se a mu chuang lowang ka fa pa nu le pa te le ale na wang khuwa ka ron fang ve mai ni tin lal nu chu lo tong thlamua na chuta zong an bo ruak po apa ngai le ta deu lim tak chuan an ti zui mama sang lian po apa te panin kara chuan a thura na tlang au pa la chuan khual tha te tan tin arpui tui lai chu pu mola thutung ut chung chuan fiam thu nen anui voile tur thina lalfanu te point nel takin tlang au chu lo pui ve boka chutian rik nak lai chuan a ma zonga khotha em mai chu bo ro karon in thak thuta khuwa churon dur khupin kolaron phezuai zuaya arwa fanglian pui mai chunaron zuita arwa sur tawak mai ni thlina tak mai ron tle bokin tam meilum lam chun bel naka fiam thu ne nan rik hlut lai chuan lalin kongkhar churon in pothonga lalin chungom te chuan chulam chu en thapin kongkan thilmu chuan a bara khai tlang ani kongka chuan mi panau pang kum som mi om vel le nu pakhat lavalai tak no pang kum thum mi om vel poma meldang bai mai lo ding chun en thap maya chuti lai chuan chu nu chu kongkalam hoina ron on ruaya kongka nai bera thu zawa chuan arang takalo dom ngalin then khatin anau pom chun lo lak saka chu nu tunge ni pon hriat lo ni kho hrelo ron tlulu chu arang takin khum ai lama chuan an zon pheya lalnu chuan an hruhul molin athom no te chu thlak sak veka an thin lunga chuan zona in ang vek aom ta ni tunge ni khoi tanga lo kal nge niang engang har san na nge chunga thleng afapa mi panau pangla chu khosi gena man ti hriat tak hian a savur maya an boi pui lai chuan zoi tham chal hian kapan mandaya tin a khosik sang lu tu ka wang chuan a tong zui thailo lalin chunga chuan ti thei nei si lo le an thin lunga zona khat chungin an vei ton sek hlom mai ni lalnu le upakhu maten ti hartuman vei trau ta ka chuan lal ina afa teron tlulu puitu nu ber poron meng diara khongain kapasal kha pui ram teu aron tilea upakhu ma chuan kapi ipasal chu khoya nge om tia zona chu chang thei to si lo ni kho hrelo chuan om le ta mual pui lal in chung chu re thup mai lal in bela dam kho chu in bei sei nu faza te chu anan en thina lal le upa te chuan lunga oi thelo
an chunga enge thlengang tu ten nge a pasal chuman tang le bol pu po chuan arwa sur chu chuan lama mang lovin lal ina hu kuang chungin sang lian anen chuan aron lu ta midang te chuan lo kian sapin nu fa khongai thak tak mai te chu thut chila a thiam na zong mangin uluk tak chuan dam lo te chuan kolta ram hul dam doi siam te chuan ka han far lutin aron ding chuaka ngai tu man ni love an har le mayang enge thil thlen dan hi ni le an tia thil thlen dan an hriat ang te chu bol pu chu nan hril chong ve le a chuti lai chuan no pang te nu chu ron chetal tala chau mel takaron meng chuakin lal nu chuan alo hnai nga la ha dam tak le thamuang takom turin alo tong thamuan boka chu nu tunge ni pon hriat lo chu aron har ta deu rang takaron thu chuakin khoi nge ka fa te aron tia lal fanu thang tei chuan anau puak chu lo en tirin hei tui takin amuwe anau zo kero chu khuwa sik dewa kai pia khana mu a har ve tep tong alo tia chu nu chun hoi kual ruain lalin chunga ama lo boi pui tu te chu chik takin ena lal sang vunga zona chuan amit kal lai chu top chat mai pasal tha sang vunga an tia midangom ho chuan sang vunga lam chun hoi nga la ani po chuan chuti khopa amaron hre chiang tu chun nai ngalin kapi tungai ni sang vunga chu kan ningei mai alo tia chu nu chuan ka ming chu run liani nia kan khuwa chu sial tlang khuwa ni tian chol datin sang vunga chuan sial tlang khuwa chu beng sigin alo ngai tu ngala upa khu ma chuan sial tlang khuwa chu zan ni ria ka kan chol na khuwa khani mai lo mo tiaw ral wal rol ten an lo be wanga kan cham khat lai na khuwa khani kan hria chu an ti chuan sang vunga chuan o ni don tak mo ti chuan kapi han soi zel te le tin chin soi tur chuan nge na ke hi sial tlang lal fanu kania in local lai kha chuan me cheno pang mai kalani ma se kan khota nei thil ti le kan ngai san em chewa wang khan tun thlenga I mel le ming kala hriat na chan po hi I hriat thiam mai karing tian khu zui kharin tuiten an in tir le a kan khuwa chu tioral mi sang wal rol ten miron runa nu nau tam tak sala manin kanu le ka pa po salan hruaya ka pasal pon hruai telani kan pain min thuru nam huna tang chuan engkim kan hu theya kan khuwa pon hal veka pan le tur chuang kan hrelo tian ka fa te pani nen kan tlan chien ma kan thuam na nei ang tele bu kang bang te ka thei to kala khoma ka fa te nen ram pa leilenga kan wak chuk ta tok mai ni khuwa kan chua sana tang chuan voin hi ani sari na chia nin ka sia khuwa nun za nga ya ram salom tak kara min venga hei ka fa pa te hian thei to pin min thlamuan ve boka voi tam ka fa te ne na in ti hlum mai du na thin lung ka puwa ma se kanu le pa le ka pasal te ka mi thlan lo langa tinan ngoi wanga a mela chuan torop na satak aron langa a in sum zo lo chuan in su hlopin lal nu le afa te chuan an chana an lo da arab thak tur zian an ngai turingot point an tim uai theni chutiang khopan mei chiat pui tor na chu an lo tom pui ve ni miang an lo in sur ve hliam mai an lung chazol pui re chuan an pasal tha tong kam abi ruk na tanga hriat chu a soi chuak ta sial tlang khuwa te u in khuwa karon run chan hi engdang wang ani lo kan pa te phuba la lo kal kan ni pasal tha sang vungai ti khan he hmuna hian kan pa le kan u te lu lo la towa sang vunga chu tunge khoya nge om tina au tura kapa chuan he khuwa hian pasal tha sang vunga chu om lova ani chu khodang dai ni tin ngai damadila a khuwa le tui nu nau te aya ama chu sala hruai turin nge na ma se chu chuan om zia nei thui lo chu pa chuan ti hian a soya kei khuang si pasal tha zong linga hian pasal tha sang vunga lu kalak ma le ale na wang khuwa ka hal dar ma lo chuan kalunga dam thei don lo ani
ka silai po ka tung lovang sang vunga ka ma chon na min dal tu piang chu an khuwa ka halang ti nein sho sa kan in po min hal saka mi zan hi chuang dai chu sala ruain an liam pui ta ni kanu kha ka van ngai tu tak em a ngonga hlingin aran kai tak khanan kaya tin lung chetak chuna trap le hlopa mual pui lalin chung re thup kara patling vai bel don se ke arab ri churan chuaka lalte pani thudun chuan an vai bel don chun phu pharin lalpa chunglu ra churan dinga kapi thamwang tak khanomro kalal indeng mewatran pui tu au o chuan ka wang lai nun kha ko chuak tlat mai kan point mail che ho hi duainan huang tau ta ni lal chunglu re tu nge ni an hredona lom kau pa teu khoi nge yan thu khom vat tengu tin tlang au chu ko wa soilai pa ka pasal tha le walu pa om angang te kan ko te le tina tira lal sang vunga po muang changa ron ding chuakin lal chunglu ra chu za thiam takhina bia he boina hian amo phurtu chu keima kani keile ka khowal rual ten an du chu pek mai thain ka ria alo tia atu chu mo keima min ton ma lo chaw lo tur kha khuang si pasal tha zong lingai ti mo kha adu chu mu khopang pasal tha sang vunga hian karon zong chuak don cheni tunge kani chu hredone tin ha changa thial bapa lal chunglu ra chuan i mingmeu lam chuaka nangma zong tu ni ma se ka puina bei se karun ron loi hi ke hian kut kuang koin ka thlir mai don lo nang le itlang wal rual te thi ngam lu puin fe chua lain ke hi ka lo thu mai ni ring em ni lo hnai te khoi nge kan mi chapo chuan ke ni u naw khon hi lal te hi kan thin rim na kai tho ta wang ve tin u naw pian puyang mai chona ron chala sang vunga cho bula thu turin a soma ti chuan khon hi lal te le walu pa ba ka pasal tha le upa te chuan khuang si khota na thulo mom lo ber mai le an kum ko soi ting to tur yin ru na rap tha ber mai chun rel ta mup mai ni lu sei wal rol te chuan tiau lui ka na an cheng rang le milu khai tumin ruam man na lian tak an siam ta an chua tum ni thlen ma ni ni ala om ti chuan zawale mual pui tlang wal pa ni te riang tlang wal rol te ko tu le an lalpa ko na chang aron thok chuak mi sang wal rol te po mual pui khuwa chuan lut fel towa mual pui wal te nen lal mual an tling khom hur mai zong khuang si khuwa in za thum nu fa tan po hu phurom tham takan ni lalte pa ni le walu pa ten thuan an soya ti chuan mual pui khuwa chu khon ni lalte le an khowal rual mi za thum chuang zet te chuan tu thuan ai khama an chua san tha an lalte pa ni chuan man ruaya an kianga an fa pa sang lian le athian ten an zuya an veilama sang vunga pangking an ti mai au pa khu male zawa ten kala lal thuam da in pasal tha thuam fam kim nen an nunga an lalte ta na nun hlan relo tlangwal za thum chuang zet chuan an zui boka an thoma tang ringot po chuan an tor hlel om hle ang ti chiang mai mual pui khuwa tang hian nuam sa kal chuan khuang si khuwa chu nilikal velania ma se tlangwal chak thapa ngai tan le phubalak tum te tan chuan chu ai re lo deuh chuan kalarin omani atu jing tu thuan bar khaman kaltan le chau ti chuan an kalna tur kong lai taka chuan en mai po pasal tha ti riat ngoi hi an kong dal chuan lo dinga an mazon lo ding chu thlek wangin malam pan chuan an kal zela an chungeng po lo thleng don se lo na chete ma ne lowin an hnai ni aruk tak chuan tlangwal ho chuan in ring rutak zeta an silai te po mang mai thei turin an lek ka nga melma niom tak an mazon lo ding chu ama mai nin ring lo an sir tuak chu luk takin an mela anan nai deuh chuan chu pan hnung lama chuan tlangwal som ngarwal zet tur hi ral thuam fam kim nen an lo dinga thilmak deuh mai chu an ma ni lo beitum om mel an pulo tlat mai chu ni an silai te po hnung lama chuan an ak maya
chutia malam panan kalzel ta ka chuan an mazona lo ding cholang chiang le zualta khu ma chun nui huovin khayo unau patua zo ani reng chuan tin man mo tak chuan a pen po ka tua zo po lo nui vurin sang vung le chung lu ro po chuan an hnai ve a eng tia an mazon lo ngot ngen ni le khoilam pan tum ngen ni te mel ma lai an nem ti te nen laman zo ta tua zo chuan a thian ten kul danin katel lo tiau ral ka in tumani oma ka unau te buina chu ka buina ni tin theng hil time ni keile katlang wal te hian helai hian zan ni ngot kan lo ngak to chewasin ani chon kan kal mai donem ni kat hian palulak tum tu chu a beng ka hlep don ani tin atlang wal te chon hui zawa chuta zong bung zung wal te poron pen chuakin ananin to khom ta ka chuan anom na hai velan nim le thing tuai te chu an neran neng nung hlom mai ni sai rual in fiam na nu te po hi ang hial zo ka chumin nu chuan khothum lal tele mi sang wal rual te chu chiao lui lam panin an her phei tamup mupa bung zung khowal rual te ne na ananin fin khom zet zong khoi khotan ma hian lo ma chon chun cha ko mol lova tua zo chuan a thian te pani dara han beng thakin a mela chuan alunga leng hle ti po hriata ral bei tura thok chuak e ti lo chuan hlim hlop bol tura kalang main tlang wal rual hola chun phur em maya ti chuan ram nga dur khup mai te kal tlangin an ma loka triau lui tui chu lo luang champut maya ala ma deuh na ta chuan zan ri mai an rel ta ni valu pa ten reman ruat zunga ria bu po sual than ngai an tilo an lalte ta ne ro chuan zan khan ri na tur lek ma ni se uluk tak chuan an sathunga lalle valu pa te chuan tlang wal te chet na kara chet tho ven lo tum chu tlang wal lo chuan an nek per zung mai sia sang vunga chuan heti anga ni ngai lo ve triau kama hi chuan tu ma lal kanom lo ang khat vekin min en ro an ti ngial po chuan om zia nei lem lo khu ma chuan ti te thian pa tlang wal ho hi kan dip mai ni lo thu mai teu tin mual pui lal chung lu ra thathum zu tlang au pai na pai churan phar chuaka a thian tenan mu chun ri hak mai khu man mau the zu lo thit chu ban mai nan tuma ani la chuna lo phali kho lo mai thu tak zet thian hei lal pathu minin to kho ma triau kam vai vuta hian inin buan turani a chak berin choi moina no an domang tin thiam tak mai chuna chau tu ata tlang wal rol ho pon lo phur na samai an kaltum na khuwa hi triau kam mai ni sela chu lau lo pan tlan dar vek lo point an mani ma chon turin an lo in ring lok ngayang le lal chung lu ra chuan a puan venan soi chinga han vei thau thavin upa khu ma chuan chung lu ra an ti chuan tlang wal ho chuan an lo zom ve nga la sang vunga ron pen chuale ta ka chuan then khatin sang vunga ming chun lo lam boka chumin nu chuan tua zo poron ter ve at mai a thian te pahni laka chuan arol tharang chau mai ni hian alanga sang vung le chung lu ra zong tlang wal rol zinga po ngalmal ang mai rol shui mai hin nia anin buan dan tur chu khu ma chuan a soya an pathum chuan anin buan kual vek donani sang vung le chung lu ra chuan bulan tana thato ve ven chuati po chiang mai in fiam na ma ni se mani khot lang wal te ma tlom ngot mai chu aruk tak chuan an hre ti chianga an tal vel na an ke nga chan triau vut te chu leng chuma an triau lung thai per vel chuan tlang wal pathum vai bel fu na fuwa thathum chung zet chu man tlau lawin om phai an ti ni ne tu zok om lawan in el ngat lai chuan khu ma chuan tua zo chu hril ru zawa ani chu bu ngatin sang vunga chuan hnung lama tangina ve ta khu ma chuan chung lu ra chu ve thungin khaile ti pa chuan arang takin an hnung lama tang chuan an poma khu maruam hanang chuan an mongan kompa boka pasal thale lal ni bok pani te po thato pan tang lai chun erzok mai khu male tua zo chuan an phoi mai ni lovin
lui kam chiao phawa chuan an keu ta dop maya chung lura angai na hrelawa hoi hau lain sang vunga chuan in thil ti dan mai chu tin tua zo chu puloka lui luang lai chuan a the lu ta vok maya ani chu pil borin arang takinaronin hai chuak lea chuti lain sang vunga la chu kong dom meu le bung buvu chung hian alo nuya tua zo chu arte tui tlang chia tin alo ko ka chu vele upakhu ma chuan lal chung lura chun hui zawin ani po chuan an thian ho in mangai zia le anin po zia chu hre chiang boka khu ma chu zui ve ngala sang vunga nui lui vak chu amonga nan tlo te renga le ani la chuan chu tiang chu lo bei sei phau lo aum na lung pui chunga tang chuan au chang tui den thlor maya chu ta zet zong tlang wal rol ho thaza chu kai thowa chung lura le khu ma in ti thei tak maya lung pui chungan ding chu sang lian le than ku nga chuan an hnunglama tangin an nama an ni pani po an meng phara thana samai an malo ka thi na tok thei reng an ni ti lam reng an ril ruwa chuan lang to lo an nui hlua mai ni chome zonga wak chuak ten lo thlen ta ka chuan ho phung chunga lo thu le a then bal em mai lo thu te a then vun chepil lo kheu mol te chu angai na hrelo zet thian anon ena valupa ten hanan hril fia ta ka chuan anom ve chak lu tuk chun o wang mai ni chumini chuan an kal chau mai pia lama tlai lama anin fiam chau deuh bok nen tui takin an mua atu khualo var chuan tuma thotlai bik pom lovin khothum wal rol te chun phesung sunga tlang wal rol te chuan an lalte panhi fapa sang liana among zang ber maile an zol puyang maya om thiam tlat mai te a tong kam chuak hoi hom takte wang chuan lal fapa te nun dan an lo hriat ve thin nen an khai khina makan tin an ngai sang tak zeta lal fapa mai ni lo upafa te ringot po anin lak len zia te an ngai tua makan ti tul mai ni sang lian ala chuan kei chu lal ka ni lova kaparo puina wanga loin lalian ve ngot tur ka ni love ti chu asa huai thing von tlut mai ni zan lama lalle valu pa te ro rel angin chakpa ngai takan kal chuan an tumram khuang si chu erel hun velan thlen man main ringa an kal chu le po chu thoman dim ta dewa kalkunga chuaneng po tok theile ram chu po tong then ni wangin man mo tak le fim khur tak chuan an kala tlai lama chuan an ma loka khuang si khuwa chu lo peta un mai rala tanga en mai point kholien ve tok takani ti chianga a kho thleng rem boka melma telakan himna tan in ven na po an nei lem lo ni na lang khuang si lal ton lui hi lal chapo le sual zet mai mi hring nun na za lem lo angam lo zong telaka chuan tlom der thiam tak mai nia a fin po finga tin an che vela ama an phadeu turla thian tha siam vek mai boka a thla muangin an salman te po an thlung ngai lo chun lama nan tho tira zan lama chuan in lian tak pakhata apuya noin an khung khom vek mai thina ni khuatanga hlutuk lo a him tok china chuan anin ngata zing lamaro rel na fel tak ne na thok chuak lal pathum te chuan me pon nin buai ngai lo tura ruam man nan siam sa wangin an cha fun te chu arem chanda nang chuan an bar mola ti chuan an lo soi lok tongin than kung le bung zung tlangwal tong kama ei zong chi pakhat chu khuang si khuwa chuan an kong bo walu don ani an puan te pot thlerin an taksa te chu ram hrui chuan an vawal tut maya than kunga khongai thlak tak maya an om der vel chu than lian poina nui vur mai chuti line khuang si lamero chu muang le an thua lalina chuan lalle upa te po zubelan thut chila khualo tlailam ta ka chuan an ti po ro sot khop mai an salman zinga nula le tlema nuvalai deuh te po an ti manga chuan an sebro tui chhoutana chutian rik bor lai chuan lalin lu ka tang chuan lalin chunga loi lu dil o chaw tak mai chun ria
ควงสีลันเลอุปาเตตีไล่ปอตอบเจียงคบไม่ตอนเหลือลูกไก่เดาโตจะปูตอกเจ้าไม่ชวนตุงกะลัลลูการอนช่วงกายก็มีควรนิรอนดิลเวงดเตจูรอนลูเตวอาตีรัวชวนเจ้าโอมตะการุมหกทอมเลหันตุรับอารับทอมจุนเชลจุตาเจ็ดจงลัลเลอุปาเตปอรังตะกะทงฮาลินลัลลูกาตังวาลปนีทอมนอเจนนวงไม่เลเอ็นเร่งปอยน์อันเจ้าวันนี้ตีเสียดงอยเราอินกัวทอมเมกเตจุนฟัมหัวเมลมันนี่ลำป้องไงตัวละวินอันเราบวยปุยงาลาอินชูงกัวลูตินท่านกูงจุดนี้เขาใช้ละวินอมซุยบอกเสียอาเทียนป้าจวนจุดเตียงเขาป้าท่านกูงันเลมาจังเทียมจูอาตะเกมอติรุมโซกาท่านกูงเจียตักจูละเชเจียงละวันนี้เองมาเช่นนั้นบวยปุยหนูจวนท่านกูงปอรอนฮาร์เวเลตาอุปหวินตุยสิกันเหล่าเปกจนอินคอลินรุมเซตเทียนรอนเมงาทินริมจังเทียลบับจุงเฮียนมัลเละมาลาอินเบกวัดจากตะแกมการเทียนเตปอดฉันเทลวันอมจูบุงจุงขัวเตวเหล่าเชราท่านกู้ให้เหล่าเล็ดเลียงอันติจุยรับอาราปาลัลเลอุปาติจวนตั้งวาลหันหาดำพดไม่เตะผู้บาลักลำจุนักินาโมเลตียอาเทียนปาลำจูหอยนทิลเทนดานันสวยเตวเลตีนันโซตาบุงจุงตั้งวาลเหตละตรงกำเทียมันอิบอกาอันเทียนหัวรำวากอันจานมุดลายบุงจุงปัสสัลทารวลเตนันเบยทุดดานเลอันนี้ปนิโปอันมันดานเตกงละการตลานชัวดานเลเฮลายรามันเลววาเทนดานเตโซยาลลเนนาจวนจันนิขัดเล็กอคัวจวนจามเวดิลซุยาอาสอยเทียมบอกาท่านกูงเมวปอยน์ปลายตานจวนอีดง่อยต่อไม่นี่ลัลเลอุปาติจวนเหล่าตรงขมัวนินบุงจุงขัวจูอินอนเบลลัลตานเฮียนเมลมันนิงาลตีนานิจูตุเงินลัลมิงเชมีเลมอันนันตีจวนเงตจวนลัลปากระเชียดสัวเหล่าจวนลัลตัวจวันนินกระเชียอาวังไลจวนปัสสัลทาเวตักปอนียปัสสัลทาสร้างวุงเทียนไหนตะกันนิโอเมอันตียสร้างวุงมิงันลำเจ้าจวนอาเบยเสียงเงินอมเสียเนียควงสีลัลต้นเหลือจนดิ้งลวยนสร้างวุงโมนี่กามิดูจุกันไหนเละตาโซเตกันขวลใช้นี่คนบอลูไปไหนเห็นินหัตุลาเหตาจวนโรเรลเตง่ายทีน่ะนัวมินติลวังคนบอลูปาบงไลอินฮีอินตันปนวมโซกังฟันูนุลาปันฮีงดไม่ในเนี่ยตีนนุยซุยฟูราจันเรียบาร์เราหุ่นโตไม่แน่นอันจีนทาร์ตาอันนี้ปันฮีโปบงไลอินาจวนเทงินจันตัมจกปัวมูมัลไอโตลาวอินชาลนิบกาอันนั้นไอลุยเดบกแน่นอันกระชวกรุมไม่นี่บงไลอินาจวนสลัตานันมันจีงมีนุลตอนไลท์เซตไม่จูลอมเวียเงตันเองจวนนินทูร์บิงเดวาจูนูเนนจังจวนอันสัลมันอันดักโคมนาเตโปอันเชตาติจวนมุดเรหุนไม่ปอนิตอลาวจันไลอาร์ควนเฟลเมวจวนอันเลวงานมุนจูหิมตะกินอันสัลมันเตเลทันกูงเตเทียนดูเนนจวนอันเทงเลตาขดชุงละมันมุดตุยวางไลตะกบารักไข่ตุมินมีช่างวาลรัวเตจูขดชุงละมันเตะลูตะซุงไม่นี่ลัลอินละมันเตะโชริงดโปลัลอินซอยเทียดทามันออกมาสร้างเรียนละทันกูงหัวหลังวาลเรียคอมนั่ลำปันเตโปอามัลเตะจวนจานันอินเซมาสิลายเล็กฟูร์ไม่บอกซีเนนเราอมันหายตีเชลวินควงสีวาลเตลาจูตุยตะกินันละมุนนาร์สุกาหลังวาลเทนขัดทัศตอลตุกจวนอันสิลายเม็ดเปรเราเจ้าโตนี่มาเซอันไงจานเบรสร้างเลียนจวนเจตละโทษลัดลวามีดังหัวปอยน์เซมดาร์สังอินอันจันมุนตูระอันอมเฟลตาตีเชียนนานเวงชักละมาจังอินจิงเฮียรอนอูไรอะไรจูเวเลสร้างเลียนจวนอาบุละทิ้งหน่อยจุชารินควงสีวาลเตเรียคอมน่าอินบังจูวอมตาควงสีวาลเตโปอันเรียนน่าอินาจังจวนอรอนช่วงซุงมาเซอรอนช่วงมาซาเปียงจูอันตลูมาซานิไม
ตูมาตลานช่วงมันปนมเราตลังวาลรัวมีสมลิทาเซตจูอันตลุงฮาลาอินดังจังปอยน์ราเลนนลูตันีเตียนเชียดรัวลาเบเลตุมารันตานช่วงกับเพียงเตจวนทัลมาสานิไมควงสีลลต้นลุยปอสิลายรีเชียดรัวจวนรังตะกินจวงทว่าอาบังลายอสิลายตุนจุลากตุมินารันตลานามาเซอินชวดลายอินริงโตกตะกะอามาเหลาตินทับตูเตปทุมหูรัวจวนอาจารย์เจ้าเล่ติจูสิลนนง่ายเหลาลลต้นลุยจูตัวเจ้าจนเหลาในวัดินลลตัวเจ้าจุยมุดูตักตะกะโมเฮกะเหลากะละลมนังลลเตนอมเลเวอร์เทอร์ปาตีนอันนาร์บงเซนทรัลมายจวนอันเบงจอร์มายต้นลุยนัติลุตุกจุรักทอดินชัวตาจวนอันนาร์จังที่เซนชัวกุปินตุมินอัตลุตันนัวยาอันอุปุยเลฟันูรันทานชัวกินอันป้ากวจุงะไงดมันดิลตากะจวนอันคอยจุยตลวามาเซนนุงขิรมากาลลินจังอันชัวเมวจวนขตัวมีเลซานูนาวเลตรัสักเหลาเดวตีเหลาจูดามันลอยปนเหลาอมโตเหลาอันบวยจุงจุเรเหลาวิวอินเชมาเซคัวรอนวาร์ตาลลตัวละจวนลลเลอุปเทนขัดบากาอาที่บางอินเปเตจุนเหลาทิ้งที่ทับไม่จุตาลลปทุมจูอันมาโซนาดิงินอันสัลมันอันชันชัวเตจวนอันมานีมันตูเตเลติดูดาชินตูเตจูรอนจีลเวตทุงาหลังวาลหูนันเทลเมวจวนกุดตัวเหลาปนมโตเหลาอุปมินเบรเพยจูอาศิรเดวจวนนุนนันไอโตเหลาตีเชียเซตเทียนอัตลุเมงรัวตูนมีจงฮิดามินกัลสันปอนีเซควงสีตานจวนไงโอเลจูทิลหุปุรอมตะกานีอันลลดูอามเลจะปูมันจูอาติชวลเวลเอาเตปอยน์อันตอร์ง่ายตะเสียจุดที่มีปุยมดานตูเรลันดินหัวไลจวนหลังวาลปากตารอนชัวกาโลลามารียกจงลิงเตจูทิลเทนดานเลาชิลนีอันนี้พอมันโมตะการอนหอยน์ลลินชักละมาจังจวนสร้างฟุงเลจงลูระดิงดูนจูพีร์ทอยตุมินอาศิลายจวนอุลุกตะกินาตีนาทินริมลัวตะวางอินเซรุงาระอาศิลายเม็ดพวกตูระอากุดจงเจลติคอมเจียติจวนสร้างเลียนจูอันชุงริลจังทุรนสอยทินตูบกจวนรันเบลียมันโมรออิปาเตชันันไงตีรีเชียดรัวจวนหอยกัวลินลลินสังนิมซีจังศิลายโดดเหลาลอร์เมกจูมัวอาถ้าตอบจนดอกเพยจกินอาเปียทันกุ้งเหลาดิ้งจูเอาตัวระอันนี้พอหอยบวยมับเหลาจวนชุนเหียมงาละสร้างเลียนันอันหุงรอนรารัวจนดินชัวปุยงาลินทันกุ้งอันหุงจางจังจวนจวงเพยอาป้าเตปันหิมุกตะกันเหลาตีไลจูอาถ้าตอบปินันนำเปรลปาเลยจาระจวนอันปัทุมินันทัลตาฮอลไม่นี่สร้างฟุงเลจงดูระจุรังตะกัทาวเลงาลินสร้างเลียนลำจุนหอยาสร้างเลียนันอดุลหุบนะอากุดการจังที่เส้นรอนชวกจมูอินกาฟปาตีนันตลานงาลาสร้างเลียนจนเหลาหนุยสักปาเฮียนกปาเตียพุนซับจงอินเลยจาระอลูจุงหัดตดัดไม่นี่สร้างฟุงจวนนั้นซอยนกินจงลูระละจวนเหลาโกเรงบอกาตูมาตรงใจชัดเทปอนมเหลาสิลายริกนั่นละมาจวนนั้นเตะเช่าฮูกาจงลิงเลยอัฐียนปาตานโปเจ็ดลางนะหุนอมเหลาหุ่นชะดังในเบยเซนอันเลาอินเปเฟลมากาอาใจนั้นใจทานิชิมไม่เสียไว้ตำราลูเหลาคายโตเมลมาเตทิลายโปไว้ตำเหลาเอ็นเลียมโตลลปนิเตโรจวนอันมังไงอันฟปาอันนันจานตากะจวนอันไงตัวนั้นจูจมอลเวกโตไม่ตัวจาระจวนนั้นทุสอบน่วยไม่อันฟปาอันตานันุนลานตัวจูเลยจาระเมลหิมตะเคียนมุบาไม่เสียอุปคูมาจุรังตะกรอนนายนสร้างเลียนอมารจวนจงอาตักสกอยมลายจวนอมารมุอินเบยเสียนอันดับกวลจุงไม่ตูมาตรงใจชัดปมเหลาจวนนันเอ็นทุปามาเซอุปคูมาโปเบยดงตีเชียตะเคียนสร้างเลียนลูบุละจวนอาทุศพนกากันนาวเละเฮติไม่มีนันกัลสันจูเลตีนปัดลิงสัตเลียไม่ปอนิเลาปัสสาวะทำหิงทั้งเวเมว
po abianga mituran luang zoya than kunga le than lian poron thleng phei ngalin an thian pa chu rol to pinan awa than kunga chuan sang lian oma chum chungin thian pa mi pai ni lom ni mi doi zep ngen mu wang mai fam khua loi thei ni lo ron thole da che mi doi zep lu ka khai lai hi mu do lom ni tin tlom le za po don lo chuna trap ta than lian ai ro chungoi rengin a thian pa ai na pha pui lalfa pa ni reng lang lova an niang mi chefa po kop du atana englai manun hlan shelo tu en lei dayan mu ba mai chu mitui khapper sak chung hian a thira muang changa ding chuakin zong linglam chu pan ta chat mai alo en tu tan po amit menga chun nelom na reng om lo amit musen ram mai le thin rim luat wang akut khur dar chungin zong linga ma tak chuan avadinga ama chuan chem paka chun the thlain ama chuan sang ri na chem a ke bulalet nga chu chara mi pa faini chon chem kha charla mi pa takin ma chonang miang ilu kha kala satli mai ni lovin a lein ka lebral thak don cheni an ti chara pasal tha zong linga chuan ama ron chau tu chun thlek wangin tlangwal sapan lam deu en mai po tharuma chuan tura nei lo ti hriat tak mai chu a lo hu phur lo na samai nui vurin nawa I chau hi tunge ka ni hriam khuang si pasal tha zong linga ka ni hi tlangwal in lam le na hun ka peng che chan tha jok changin ni boka ti hian idu phot chuan midoi zepte ti danin kalu hi lamai ta che ti pa chuan chempui chu chara than liana ma tak chuan ron ding chuak ta ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga ma ba ka va ko vele